Ole ka channel min lo thir sak thin tu te misan che bele ve kule tu tu ma hian in WhatsApp chat height chu I kan share kin ka ringa a height dan chuan chu mai chu mi lo chat height chung changa kan thil hriat tur pawimawh deuh karan sawi dawna e mani ngeih zawng te emaw mani nupui pasal te emaw eno WhatsApp message check ching deuh te tan thurawng ani ta i a check tu tan le a check tu tan le en lo tu tan a height tu tan a thil pawimawh ve ve ani tandam nei loin tungtang hian video karon siam dawn ani hei hi ani ta WhatsApp a mi kan height dawn hianin a hriat chun awm tawh thok in hre deuh furanga ka ringa amerawh chu kan ti leh re nge mi hi keimah hi kan in height anga tah hian a tih dan hi kan sawi re phawt ange hei height chatah hianin kan height anga chuan tikhan kan height ta ani chuanin khami kha kan height ta a en leh dan pawh hi kan thiam deuh veka hetah veilam chunglam kilah hianin WhatsApp tih ah hianin han hmetila tah hian password a lo awm a password hi kan en lo anga tihianin kan thil height chu hei hian a rawn lang ta ani hei hi awlsam takin a en theih ta a chuanin ka rawn sawi tum tak chu hemi hi a height na en na hi a hmeh thei lovin kan siam dawn ani a hmeh thei lo a siam dan hei hi a hmeh thei lo a siam dan chu henah dinglamah rin phei pathumah hianin dinglam chunglam rin phei pathumah hian hmetila chuanin GB setting ah hian kan lut dawn ani GB setting ah kan lut ta ti hian rawn awm ta tah hian GB setting ah kan lut a chuanin tah hianin home screen ah hian kan lut ang chuan home screen ah kan lut leh a chuanin header ah kan lut leh ang header ah kan lut a hetah a hnuaiah hianin disable clicking on WhatsApp tih hi kan hmu a hei kan on ang chuan khami kha kan on ta ni khami kha kan on ta a khami kan on khanin hemi WhatsApp hi a hman theih tawh dawn a hmeh theih tawh dawn lo ni chat kan han height ta a khami chat kha height mai la mi in ka phone lo check tum ta pawh ni se a height na an en dawn khanin hmeh an tum a an hmet thei dawn lo ni hei hmet mai la en tin ma a kal dawn lo a khami kha phone check hrat deuh bula kan awm chhungin kan on a kan duh hunah kan en duh hunah kan off leh mai anga chuanin khami kha phone check hrat deuh pawh khan lo hriat ur a khami kha hei atia a hmeh theih loh kha chuanin hetah tuna kan sawi kha in va off sak anga maw khami kha in va off sak anga chuanin khat khanin a en theih ta hetiang chat height in en sak ti chu enge relationship karah bial nu bial pa emaw nupa in karah emaw pawh awm ve thei ani a chumi ni avang chuanin a height tu tan leh a en tu tan khanin a pawimawh ve ve a he thil hi hetia a height tu in a en tu in hetia a height a en a tuma a hmeh a kal thei lo kha chuan tin ma awm lo kha chuan tuna kan sawi kha in va off a on ani tih kha kan hriang a khami kha kan va off sak anga chuanin a height tu tan pawh khami kha kan on chuanin hei a hmeh theih dawn lo ani tih kha kan hre bawk dawn nia height tu leh a en ruk tum tu ta tan ve ve nih chu chuanin hemi eno WhatsApp chat height chung changah hianin thil pawimawh deuh pakhat leh chu dinglam chunglam kilah hianin kan lut leh anga settings ah hian GB settings ah hian chuan privacy and security ah hian kan lut leh ang hetah hian privacy and security tah hian kan chhuk thla anga chuan hetah hianin answer leh question lo awm dawn ta recovery question hei keimang ka fill tawh awangin recovery question hi lo awm ta a tah hianin tah hianin kan all kha kan thu lawk a nge
lo en ro poi lo khan ta chuanin tah hianin question ah khan ti hian a rawn awm dawn ta question tih leh a hnuaiah hian answer tih hi lo awm dawn ta ni hemiah hianin in duh duh kha in chhu lut anga mahse kha in hriat reng anga khami kha in hriat reng lo kha chuan kinah a buai thlak dawna chumi ni van chung hriat reng tur ania khatah chat kan height khanin kan password kha kan thei hnih palh kha chuanin hemi a hmang hianin kan reset leh thei ani tih kha kan hre bawk dawn nia khami kha chat height chung changa kan thil hriat tur pawimawh anih chu a luh dan kha kan sawi leh lawk ange hei a hmeh whatsapp tih hi a hmeh thei lowa dah dan kha kan sawi leh lawk anga mi in lo hmet ta se chuan lock lo awm ta se screen lock kha maw khami kha hei chuanin height a nei ni maw message thuh ruk a nei ni maw ka hmuh phal loh tih ve kha awm thei ta khami kha laka in fi hlim nan nih chu a sual thiam thlau hiau na chungin kan rawn sawi nih chu tah dinglam chunglam kitah hianin rian phei pathum ah kan lut anga GB settings ah kan lut anga chuan hetah home screen tih kan hmu a home screen ah hian kan lut lenga chuanin headers ah hian kan lut leng chuan hetah hianin disable clicking on WhatsApp tih hi kan hmu anga hei kan on in kan off thei ani chuan ka off tawh dawna kei pawh khan ka sawi buai chuar nuai mai thei a mai erawh chu in hriat thiam ngei ka ring ani he WhatsApp hi chu hman vak chi loh misual WhatsApp ani hi ke pawh ka hmang tho a awle kha ti zawng kha tun tuma kan video thlir theih te a lo ni leh ta a khami kha ka sawi buai chuar nuai chuanin min lo hre thiam mula in hriat thiam lo lai awm chuanin comment section ah min lo zawt thawp dawn nu nia awle kan vai chungah ka channel te min lo en sak avangin ka video te min lo thlir sak avangin vai chungah hlawm tu ka sawi tak ngei bawk ve